Le hei tun tumah hian kan la chhan kim lo kan hma bak hma chhawp tlem te la awm kha kan rawn chhunzawm leh dawn a. Unaupa Rev. Doctor Rohmingliana nena mihring in thlarau thi thei kan nei nge nei lo tih kan inhnialna kal zelah Tun tumah hian a hriatthiam loh pahnih rawn hrilhfiah leh kan tum dawn a, hei hi amah chauh pawh ni lovin mi mi tam ber te hriatthiam loh a ni fo a ni. He thu kan sawi hi a pawimawh em mai a, thi leh dam kar tak meuh meuh thlen thei tur subject a ni a. Pathianin mihring a siamin an hnarah nunna thaw thaw lut tih bak engmah thlarau nung dang a dah tel lo Tih Bible-a min zirtir laiin, Setana khan Evi leh Adama te hnenah khanin, Thi teh sue, in ei ni pangin in mit a lo var dawn alawm, a tih a kha mihring thinlungin a riak ta tlat a. Babulon hote, Pathian nung Jeho be ve lo zawng zawng hian Greek te, Rom sakhua te, Aigupta mi te leh Moab mi te, Kanaan ho zawng zawng te khan Keimahni ni lo hi thlarau thi thei lo kan chhungah hian a awmin an ring vek a ni. Chu mi zirtirna chuan Pathian mite pawh a rawn nghawng ta a. Chung rinna chuanin mi thi tawh te, chhungte thi tawh te ngai lutuk te khan an thlarau biak duhna te an nei thei ta a. Chu chu Pathian huat ber thil a lo ni ve bawk si a. Ramhuai hnathawh nih vangin vawiin thleng hian mi tam tak Kristian te chuan an fapa te an thi a, an fanu te an thi a, an ngai lutuk, an ui lutuk kha. An khumah te pawh, an room ah te pawh an lo chei a, engtikna emaw lo la kal duang a room a khumah ten lal rawn riak duang e tih ang chi ten an chhungte thi tawh thlarau kha khawi emaw vak vel leh khawi emaw kal vel a rinna te an nei a. Khami mil tak mai khanin Setana kha rawn inlar thin a, Mihring lemah an chhungte thi tawh lemah te khan a rawn tang a, khang te nen khan an inbe ta thin a, nuam an ti a, an ngai a. Kha kha Pathian i a ten em em avang khan Deuteronomy bung 18 chang 11 ah khan hetiang mithi biak ching te hi inzingah in awm ve tur a ni lo, Lalpa ngaiin thil tenawm a ni a rawn ti ta thuai thuai a Israel fate hnenah. A chhan chu a tenawm em em a chhan chu mi an thih tawh hnuin engmah hriat theihna te, hmangaihna te, isikna te, huatna te an nei thei tawh lo a bo tawh tih Bible a hrilh ngawih ngawih laiin kha mite khan anmahni lainat tak leh hmangaih taka rawn inlar vel leh an chhungte pawh rawn tlawh thin anga insawiin khang mite nen khan an lo inbe ta thin kha a ni a. Chumi ni vang chuan Pathianin he thu hi a ten em em a, Aien ching te, ramhuai zawl te, dawithiam te, mithi biak ching te leh mithi thlarau ko chhuak thiam reng reng te kha chu Lalsawla hun lai te khan ram atangin a hnawh bo tir vek tawh thin a nih kha. Chumi chungchangah chuan unaupa Rev. Doctor Rohmingliana hi Babulon ho te, Kanaan ho te, Moab mi te, Khang Aigupta mite ho te rin dan ang, chhungte thi tawh thlarau nena inbe thei rinna ang kha rawn chhawm tlat mai a, a theh darh tlat mai a. Tin, kan Mizo pi pu te pawn ramhuai an biak lai khan thla koh te an ti thin a, thla an ko thin a. Damlo kha an awm a, ramhnuaiah an rum thawm te an lo va hre thin ram kal thenkhat khan. Chung thla te chu ko thiam mite an awm an va ko ta a. Chuan anmahni ang tak mai chuan an rawn hruai hawng a, a thente chu thawng lei vir titi ang deuh tein rawn zui hawtu an nei te khan an inhria tichuan damlo khan chumi hmun an lo thleng tawh e, chuan kan kawt an lo thleng ta, chumi an lo thleng ta, aw rawn lut dawn ta tih te kha an lo sawi dik thei zel mai a ni. Kha kha an thlarau tak tak kha ramhnuai khan a va kal ni khan Kan Mizo pipute khan an ngai a, chuvangin thla koh an ti thin a nih kha. Khang te kha ramhuai hnathawh, Setana hnathawh liau liau a ni a, ramhuai sual ho, vantirhkoh sual ho hnathawh kha a ni a. Chuvangin tun tumah hian kan buana te hi tisa leh thisen kan buan lo a, van hmuna thlarau sual ho awm te buan kan nih vangin tun tuma ka rawn sawi leh tur Mosia leh Eliza chungchang te pawh hi a pawimawh em em dawn avangin ngaithlatu zawng zawng ten ning lovin min lo ngaihthlak sak ula. Tin thahnem ngaihna avanga kan tawngkam te kan han tiring deuh kan han meng A serious deuh taka kan han sawi te pawh hi mihring inhuatna leh thinrimna lam thil a ni lo kan tih fo kha hre reng ila thahnem ngaihna avang a ni. Unaupa pawh duhthawh takin a rawn tawng thin a, tawng chaltlai deuh tak tak te pawh min hman khum thin a, diriam deuh tawng te pawh min hman khum thin a kha kha min huat vang a ni lo va, ama rinna ring ve thei tura min tih harh a tum ve naah Kan ngaihsak zel a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia, kei pawh chu tiang tho chu a ni. Kan serious lutuk kan hmel kan han sawi lai te pawhin thin ur hmel lek lek te pawh hi a lo lang thei a ni, mahse thin ur kan ni lo kan thahnem ngai tih kha an lo hre dawn nia le, kha lam kha chu duh tawk ta ila. He thih hnua thlarau thi thei lo nei a la inhriat tlatna leh vana maw hremhmuna maw kal nghal a rinna awm tlat mai a hi Calvary Cross thuchah dodaltu lian lutuk mai a nih avangin tun tumah hian ka han sawi fel leh dawn a ni. A video pathum lai a rawn tihchhuah tawh ka chhan kim hman si loh la awm nil nial a awm a, hemi zawh pawh hian ka rawn chhang leng a chung kan chhan zawh hunah chuan kan duh tawk ve thei tawh turah ka inbeisei a ni. Le, tunah hian Mosia leh Eliza chungchang a thurin dan leh a ngaihdan dik lo a hmuhfiah theih lo a hi kan rawn sawifiah dawn a ni a. Ama tawng, ama thusawi dan kan han ngaithla hmasa lawk anga. Unaupa khan Mosia kha hmel danglamna tlangah a lo lang a, a tho leh a ni te khan ti leh vak vak mai a ni. Mosia hi Deuteronomy ah khan kan chhiar leh lawk ange hunin min la dahin ka hria. Mosia chu khawnge an phum kha Deuteronomy bung 34 chang ruk tin Bet Peor zawna Moab ramah ruama an phum a nimahsela a thlan chu tun thleng Ngin tu mahin an hre lo. Mosia chu a thih chuan kum 120 mi a ni a, a mit a thim lo va, a tha pawh a thum chuang lo. Tin, tin Israel thlahte chuan Mosia chu Moab phaiah ni 30 an ṭah a, chutichuan Mosia suna ṭah ni chu a tawp ta a. Moab phai ruam an phum, a thlan erawh an hmu lo. Bible-ah Mosia, Setana leh Pathianin an inchuh, Pathian chuan a chang ngei ang tih a rinawm e. Amaherawh chu hmel danglamna tlangah khan tisa leh thisen nen a inlar reng reng lo. Inlar a nih chuan thlarau a ni zel. Thawh leh hmain a nia thawh thu awm chuang lo va, a thlarau erawh chuan a inlar a. Eliza pawh kha a nihna ngau ngau lungphu nen a rawn tel lo. Thlarau bawkin a ni tih hi engvangin an ral mai thei, a lar in a inlar tlat. Mosia thlarau a ni tih hi vawiinah hian ka sawi duh. Le kha kha a tan dan leh a zirtir dan chu ni. Deuteronomy bung 34 chang rukah khan Mosia chu a taksa hringhranin lei Kanaan-ah a lei taksa kha Lalpan luh a rem ti ta lo a. A chhan pawh Exodus bung 17 te number bung 20 chang 13 atang tea kan chhiar khanin kan hmu a. Mosia thih chhan kha Meriba tuia Lalpa a chawimawi loh vang khan a ni tih Pathianin a sawi a. Chumi avang chuan A lei taksa kha lei Kanaan-ah hringhrana va luh a rem ti ve ta lo a, a muthil tir kha a ni a. Chumi avang chuan Setana chuanin Mosia kha ama ta tur a saseah a ngai a ni. Chuvang chuan a taksa a ruang kan ti ang, a kha va neia va lak a tum ta a nih kha. Amaherawh chu Mosia kha a thih hmain Lalpa pawi a lo sawi a ni tih a inhriat avanga a inchhir em em avangin Lalpan a sualte ngaidamin chhandam a nihna tur chu a lak bo sak chuang lo va. Tichuan, Setanan thil ka tihsual tir thei avangin Kanan ram pawh thleng thei lo alawm, Pathian a hrem alawm tih angin a ngai a, ama chan tura ngaiin Mosia kha a ta tura ngaiin a ruang kha a taksa kha va lak a tum a, mahse Pathian nen an inchuh a, a ti kha unaupain a dik a ni. Mikaela nen khan an han inchuh ta a, tichuan tawi zawngin kan sawi ang a, Pathian leh Setana chu thil an inchuh a nih ngai chuan Pathian chu chak zawk dawn a ni tih a chiang sa unaupa pawn a rawn ti kha a dik a ni. A chak zawk a ni tih a lan chianna em em chu He tah Lal Isua Krista khawvelah mihring anga lo chan hnuah khan hmel danglam tlangah a ropuina zawng zawng a lo kal dan tur nen a inthuam lai khan thi mahsela an nung leh dawn a ni tih kha khawvelin an hriat theihna turin Mosia chu van taksa changin tih famkim van taksa famkim changin Isua Krista hriatpuitu atan khan a rawn lang ve chat mai ni. Eliza nen khan tih kha kan hre ta a ni. Khang kha kan va hria nih chuan Pathianin a taksa chu a kai tho a ni tih kha phera pho angin a chiang sa tawh a ni. Bible-ah Pathianin Mosia taksa chu a kai tho ta a, vanah a hruai ta a tih dim dem khan lo record kher lo mah seng. Mosia taksa kha Pathian leh Setana kha an inchuh a nih chuan, Mosia kha hetah Isua Krista rualin van taksa famkim puiin a lo lang leh tawh a nih si chuan, thlarau lam taksa nen, he Pathianin a chang zawk a ni chiang mai tih te chu thil chiang sa a ni tih kha kan hriatthiam a tha a ni. Tin, Pathianin mihring min chhandamna thuah hian thil chiang tak lo lang chu He Mosia chungchang atang hian Pathian hian min chhandam hian kan nunna thaw thlarau ringawt hi a rawn chhandam lo. Kan lei taksa vaivuta siam ngei pawh hi a chhandam vek a ni tih kha hei hian a tilang chiang em em mai a. Mosia thlarau ringawt kha chhandam tur ni ta se, unaupa zirtir nangin he lei a siam lei taksa hi chu chhandam dawn lo lo ni ta ang se. Engvangin nge Mosia thi tawh hnu taksa kha an han inchuh buai kha a tul ang le? Tih te hi kan ngaihtuah thiam em aw? Ai duh leh kha a taksa te kha chu lei vai vut mai mai kha chu lo chang ve mai mai rawh, a thlarau ber ka chan tawh chuan a tawk alawm tih mai awm tak a nei ta lo maw? Mahse Thesalonika thawnkhat bunga chang 22 ni thum kan chhiar khan remna Pathian ngei chuan in Pumin ti thianghlim cheu rawh se. In thlarau, in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah a pumin sawisel bo a hum himin awm rawh se ti tlat. Tin Lal Isua Krista chu amah ngei taksa chhandamtu a ni a, Kohhran ho lu a ni tih Paula'n min hrilh bawk a. Rom bungria chang sawm pakhatah In taksa thi thei chu a tinung bawk ang tiin min hrilh a. Pathianin min chhandam hian kan rilru nunna thaw thlarau mai te hi a rawn chhandam a ni lo. Kan rilru, kan nunna thaw thlarau leh kan taksa a pumin min chhandam a ni tih kha hei hian a rawn tilang chiang a ni. Mosia taksa kha kai tho dawn ni ta lo se, Kaihthawh tul lo ni ta bawk se, Setana kha a chuh buai dawn lo tih te hi i hre phak ang u. Lal Isua min chhandam nia chiang em a, in sam zai pakhat pawh a boral dawn lo ti khawpin min tlan a ni. Amen. Hallelujah. Evi leh Adama te Eden huan a hnawh chhuah khan an thlarau nunna thawk kha mi a hnawh chhuah ni suh e. An nunna thaw thlarau leh an taksa, an rilru pum mihring pumpui kha a hnawt chhuak a ni. Chu chu mihring kha a pumin a thi a ni Pathianah. Pathian nen inzawmna a nei tawh lo. Mahse chu chu hmangaihna avangin Lal Isua Kristan. Min rawn chhandam a duh a. Kan rilru ringawt hi min rawn chhandam dawn ni se, a rilruin min rawn tlan thei. Kan nunna thaw ringawt, thlarau thaw ringawt a hi min rawn chhandam dawn ni se, thaw maiin a lo kal ang. Mahse, kan rilru, kan nunna thaw, kan thlarau, kan taksa a pum a chhandam ngai kan nih vangin Lal Isua kha rilru taksa a pumin khawvelah a lo kal a. A rilru leh taksa thlarau a pumin kan tan Kraws-ah a inhlan a. A rilru thlarau taksa kha a inhlan satliah mai ni lovin a thi a, thihna kha min tawrhsak a, taksa ngeiin kan sual a phur. An phum pawh khan a lu chhip mai kha vaivut an va theh lo. Thlanah an phum tak tak a, thlan lungin an char hnan a ni. A lo thaw leh pawh khan a rilru nunna thaw thlarau mai te khan a tho lo. Thlan thlukna puan bak kha thlanah khan hnutchhiah a nei lo. A taksa mihring anga lo lang ve lo chang ve a kha, tisa a lo lang rawn in manifest a kha. Thlarau lam taksain kaihthawh a ni tawp mai a ni. Amen. Hallelujah. He zirtirna ropui lutuk ka hi mihring in thlarau thi thei lo kan nei a kan thi ve leh vanah kal nghal a ni tih rinna leh he kan taksa vaivuta siam hi chu tho ve dawn tawh lo tih zirtirna hian he Isua Krista min tlanna te Kraws thu te hi a vai hian a do dal tlat a, a kalh tluan thak a, a hlauhawm em em a, Pathian huat ber a ten ber thil a ni tlat a ni. Chuvang chuan unaupa hian he thu hi a hriatthiam tur angin a hrethiam lo hi a pawi em em a ni. Tichuan, he thu kan han sawi hian Mosia kha a tho leh a ti vak vak a tiin min han chirhtheh vel thin a, deu sawh takin Mosia kha kai tho lo se Isua Krista hmel danglam tlangah khan van taksa puin engtin nge a rawn inlantir thei ang? Bible-ah khan inlar tih angin a sawi a, inlar chu thlarau chauh a inlar tih te khan a sawi mai mai thin a. Amaherawhchu a sap tawngah chuan appear, a rawn in appear, a rawn intarlang tihna mai a ni, a lo lang e tihna a ni a. Tunlai chu i inlar lo riau mai vang lutuk te kan inti thin, thian thenkhat te pawh. A thenkhat inchei nalh deuh leh lo lang zing deuh te chu tunlai chu i inlar nasa riau mai ka hmu zing riau che i nalh thei bawk a te pawh a inti thin. Chu chu intarlang tihna mai a ni. Mosia kha kai tho lo ni se engtin nge a rawn inlar thei ang? Van taksa famkim puin Pathianin a kai tho a ni tih kha khatah khan a chiang em em a, zawhna zawh pawh a ngai lo. Pathian a kai tho tih ziak a awm hleinem, va tih kher kha a tul lo a ni. Entir nan mi bo pakhat an puang a, a thi niin an ring hman hial tawh nili ninga an zawn tawh hnuah an zawn lohna lam khua daih maiah an lo hmu ta lo lang ta reng mai a. Hei chumi kha mi bo kan tih kha Chumi khawlam daihah chuanin a lo awm tih hmuh chu a ni e an tih khan, an rawn puan khan chumi khuaah a kal tih ziak a awm hleinem, va tih kher a ngai lo. Chumi khuaah chuan kan hmu e an tih kha chuan chunti lamah chuan a lo kal daih zawk a ni, he lam khua an zawn, chumi lam rama kal ni an rin an zawnah khan an hmu lo va, an rin loh lam khua daih maiah khan an va hmu a. An va hmu ni si kha chuan heta hi kan hmu e an tih chuan chumi khaw lamah a kal tih ziak a awm hleinem tih luih kher kher a ngai lo. A kal tih kha chu ziak lo pawh khan a chiang reng tawh engvangin khami khuaah a lo awm avang khan. Chuhan Mosia kha Lalpana kai tho leh a ni tih kha ziak kher hi zawn a tul lo a. Setana nen an inchuh khan Pathian chu a chak zawk dawn tih chu chiang reng tih pawh a ni pawn a hria. Chu a chiang reng a nih si chuan Isua hmel danglam atlangah van taksa pu a rawn lan thei si chuan e Lalpan a lo kai tho daih tawh a nih hi tih kha chhut chhut a ngai lo, Bible a ziak va zawn a ngai lo, a chiang reng tawh tih kha kan hre tur a ni. Tichuan Mosia leh Eliza chungchanga kha. Mi tam tak te rinna ti buai fo tu ni vangin rilru tawngtaina tak tak nen in zir teng aw. Mosia leh Elisa te hi mi pahnih, group hnih, Isua Krista lo kal huna awm dan tur te entirna atana Pathianin ringtute rinna tih ngheh nana a lo hman hmasak a mi bik te an ni a. Elisa kha chu thihna tem lovin a taksa put lai ang ang khan thawng leivirah Pathianin a rawn la chho va. Van a thlen maina taksa chu tawih thei lo van taksain a siam thar mai a ni tih kha a lang chiang ta a. Thihna hre loin vanah a awm daih tawh a ni. Chu chuan enge entir kan tih chuan Lal Isua Krista lo kal hunah mi thianghlim chhandam tur te thi ve hman lo. Isua Krista lo kal hmel a nung dama lo hmu tur engemaw zat kan awm dawn a. Chu chu tirhkoh Paula'n keini nunga lo la awm reng e te hi mit khap kar loah tih danglamin kan awm ang a ti a kha Korin bung 15 leh Thessalonika bung li ah khan kha mite kha Isua lo kal ni khan Eliza angin thi ve kher loin mit khap zeuh kar chhungin an taksa kha van taksa tawih thei lo a tih danglam a ni mai dawn a ni. Chung mite lo entir nan Eliza hi example a lalpan a lo siam a, a lo hmang a. Amaherawh chu mithi tam tak te erawh chu Isua Krista lo kal leh ni hian thlan a awm zawng zawng te kha vaivut a awm te u, harh rawh u, harh rawh u, harh rawh u, harh rawh u tiin a rawn ko vang a. Chutah chuan chhandam tur te chuan rawn tho hmasa dawn a, kan hmaah hian thawhlehna pahnih awm dawn kan ti a nih kha. Chu thawhlehna pahnih awmah chuan thawhlehna hmasa zawk chu chhandam tur te thawhlehna a ni dawn. Chu chu Mosia khan a lo entir a ni. Mosia chu thi tawh zet a, a ruang chu Moab kawnah an phum a, Moab ruamah. Setanan va lak a tum a, mahse Lalpan a phal lo va, a inchuh a, Lalpan a hneh ta zawk a, a kai tho a vanah a hruai ta ang chiah khan he khawvel tawpa kan Lal Isua Krista mi thianghlimte lam tur lo kal hunah hian ka mi thianghlimte u, vaivut awmte u lo tho rawh u le tia awrawl ropui tak mai a lo rik hunah ka hlau lo ang thlan thim ata min tho ang ka mittui chu hru fai turin tiang khan thlan thim ata chu Setanan a ta chhal a lo chhal tawh, ta nei a lo neih tawh te ni mai la, Lal Isua Kristan min rawn kai tho leh dawn a, vaivut a awm tawh, vaivut a chang tawh te kha van taksa famkim puiin min rawn kai tho leh dawn a. Chutih hunah chuan he kan tlawm lai taksa hi a thenin kan tlawm lai taksa intih kha, kan tlawm lai taksa hi Chutih hunah chuan ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh dawn a ni tih Philippi bung thum chang 21 kha a thleng dik tawh ang a. He tawih thei a siam, tawih thei a tuah kha tawih thei lova kaihthawh a lo ni tawh dawn a nih chu. Hallelujah! Amen! A ropui lutuk. Mosia leh Eliza te hian khang group pahnih Thih tawh zet hnua tho leh tur te leh thihna tem ve kher loa Isua Krista hmua vanrama hruai chhoh tur te kan lo awm dawn a ni tih kha an lo entir lawk a ni a. Pathian hian engkim hi mumal fel takin a lo ruahman thlap a, awmze nei thlap hian thil hi a lo duang lawk thin a ni. A remruat sa diam a ni tih kha kan hrethiam tur a ni a, eng emaw tia thil thleng palh a ni lo tih kan hre dawn nia. Chuvangin Mosia te kha rau ruaiin vanah an lawn tih a ni lo va, ama taksa nen ngei a lo lang leh a. Amaherawh chu kha kha he lei lungphu leh he lei thisen tisa nen a ni tawh lo. Van taksa tha famkim puiin a ni tawh tih kan hrethiam tur a ni. Chutiang bawkin Eliza te pawh kha an ni a. Hei hian rau ri riaia vanram kalna a kawk reng reng lo tih kan hre tur a ni. Le tunah chuan a pahnihna atan Unaupa Rohmingliana ṭan chhan niawm tak a lang dik hmel deuh, dik si lo deuh kha kan han chhui leh dawn a ni a. Chu chu kan Lalpa Isua Krista a mi thianghlim zawng zawng te nen a lo kal hunah tih ziak a awm a Bible-ah, Thesalonika thawnkhana bung thum chang 13 ah khan. Chu chun han chhiar hian, Hei, mi thianghlim zawng zawng ten lo kal hun a ti alawm. Kan thi ve leh kan thlarau kha vana chho a khang vana thlarau chho ta te kha ama rualin a rawn hruai thla dawn tihna a ni lo mi? Tih hi mi tam ber Kristian te zingah hian mi tam ber te ngaihdan a ni. Chu chu ama thusawi i lo ngaithla teng aw. Thesalonika thawnkhat bung bung thum chang 13, Kan Lalpa Isua a mi thianghlim zawng zawng nen a lo kal hunah tih hi a chhiar fuh ngai lo in ning aw. Kan Lalpa Isua a mi thianghlim zawng zawng nen a lo kal hunah nen a nih chuan ama rualin an lo kal khawm. Aizawlah tu nen nge in chhuk, Tahanah tu nen nge in chhoh, nen tih chu with tih chu awm dun, kal ho tihna a ni a. Isua a kan Lalpa Isua chu a mi thianghlim zawng zawng nen a lo kal hunah Kan Pathian leh kan Pa hmaah in thinlungte tih thianghlimna kawngah sawisel bo in a ti nghet ang che u. Chumi nem nghehna chu bungli chang 14 a hnial fova kha a ni a. Isua a thi a tho leh tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Isua a muhil, Isua chhunga chawl, Isua chhunga awm, thlanmuala chawl a ni lo. Isua chhunga muhil, Isua chhunga awm te chu Isuan a ti lo, Pathianin Isua rualin a rawn hruai ve bawk ang, with an rawn kal ho vang tih chiang takin he Bible hian hmun hnihah a sawi a ni. Le kha kha a tanchhan fuh tha tak nia hriat chu a ni a. Amah chauh pawh a ni lo. 1976 ah thuhrila ka vah chhuah khanin zawhna ka tawn tam ber pawl a ni a, mithi thlarau chungchang kan sawiah hian mite tanfung tam ber te zinga mi a ni ve a, an rilru tibuaitu ber pawh a ni ve a ni he thu hi. Kan Lalpa Isua Krista mi thianghlim zawng zawng te nena lo kal hunah a ti alawm hei, an ti thin a ni. Amaherawh chu Pathian thu awmzia leh kalphung kan hrilhfiah thlap thlap hnuah Pathian Thlarau Thianghlim a pianthar a tik tak lo nei te leh Pathian thu tak Duh ngawih ngawih te chuan mahni ngaihdan tih ngheh tum lem lo va, Bible in a sawi ang apiang ka zawm ang tih thinlung pu te chuanin kan han sawifiah sak hnuai hian an hrethiam zel a. Kum 40 chuang zet Pathian khawina zarah rawngbawla ka vah chhuah hianin he zawhna hi hmun tinah Ka tawng thin a, heng te hi a chhiar ve ngai lo em ni le aw min ti a, ka chhiar ve bawk thin a ni. Chhiar loh thei pawh a ni lo a, zawhna min zawh tam ber te zing ami nih avangin ka chhan tam ber te zing ami pawh a ni a. Tin, kan sawi ang khan hrethiam lo lui tlat te pawh an awm tho rualin a awmze dik Tak Bible kalphung ka sawi fiah sak hnuah tam zawk chuan a lo ni reng mai tak a, an ti thei zel a ni. A chhan chu Bible a ringtute, ringtu hmasa te, Lal Isua hun lai mite leh Apostle hun lai mite reng reng khan mi thianghlimte han tih hian an thinlungah thlarau a lang ve lo. Mi thianghlimte han tih chuanin Pathian mi van taksa thianghlim famkim pu a kaihthawh te a nih loh pawhin he leia minung damte sawina an bel thlap thlap a. Unaupa Rohminglian te ngaihdan anga rau riai ruai kha mi thianghlim te tiin an sawi ve ngai lo. Thawhlehna ah hian an chiang em em a. Johana bung sawm pakhatah Lal Isua'n Lazara a kaihthawh dawn tum khan i nuṭa tho leh ang a tih khan Johana bung 11 chang 24 ah Marthi khan nikin nia thawhlehna ah chuan a tho leh ang tih te chu kan hria lo mawle a ti a ni. Nikin nia thawhlehna ah chuan a tho leh ang tih te chu kan hria e a ti chu. Pathian mite khan Juda mi reng reng khan thawhlehna hian thurin ropui ber a ni. Taksa thawhlehna kha a rau a kal nghal ang khan thinlung a lang ve lo. Mi thianghlim han tih te khan leh unaupa Rohminglian a chhiar leh a chhiar bak tlem han chhiar tel ka duh a. Thesalonika thawnkhat bung thum chang 13 Chutichuan kan Lalpa Isua a mi thianghlim zawng zawng te nena a lo kal hunah kan Pathian leh kan Pa hmaah in thinlung te thianghlimna kawngah sawisel bovin a ti nghet thei ang che u tih hi. Hei hi an han chhiar hian hei mi thianghlim zawng zawng te nen a lo kal hun a tia nen a nih chuan a rualin a lo chhuk dawn, mi thianghlim kal hmasa, thlarau kal hmasa ten a lo chhuk dawn a niang chu tiin Thesalonika thawn khat bung li chang 13 14 mi nen khan an va dawh zawm ta pup thin a ni. Ni awm ang tak khan a bel ve theih. Amaherawh chu kan sawi leh sawi hnu, Pathian thu hian awmzia an nei a, a sawi apiang te hian hmun leh hun an nei diat diat zel a ni tih kha kan hriat a tha a, Juda chang sawm pangai lo en teh ang. Tin chu mite hnenah pawh chuan Enoka Adama atanga pasarihna chuan a hril lawk a, ngai teh u, mi zawng zawng chunga roreltu leh Pathian ngaihsak lo te zawng zawng, Pathian ngaihsak lohna hna, Pathian ngaihsak lo chunga an thaw zawng zawng kawngah leh Pathian ngaihsak lo misual ten A chungah thu khauh tak an sawi zawng zawng kawng a thiam loh chantir turin Lalpa chu a mi thianghlim sing khat te nen a lo kal a ni tih hi a lo sawi bawk a ni. Hei pawh hi he zawhna min zawttu hian an rawn zawt tel ve zel bawk a ni. Thinana Sangkhasakua 76 kum atang khan a full time in rawngbawlin ka lo thawk ve a, tling lo chungin Ka kalna piangah heng hi mithi thlarau chungchang kan sawi chuan kan sawi fo thin a ni. Kan chhiar fo thin a ni. Sap tawngah chuan Now, Enoch, the seventh from Adam, prophesied about this man also saying, Behold, the Lord comes with 10,000s of his saints. A lo ti a ni. Chu New King James Version unaupa hman lar bera hi ka rawn hmanpui a. Adam atanga pasarihna khan a lo hrilh lawk a, Lalpa chu, Ngaitu Lalpa chu mi thianghlim te nen ti mai lovin a mi thianghlim sing khat te nen a ti ve ta kher kher heta lai chuan a lo kal a ni, a lo ti a ni. Rinna mitin a lo hmu lawk ve a, Lal Isua Krista a lo kal leh hunah hian vantirhkoh thianghlim zawng zawng te pawh an lo tel dawn ni ngeiin a lang a, a chhan chu darkar chanve zet mai van khawpui kha reh vek dawn a ni. He tlansa te leia Isua Krista thisen a lei tawh, Setanan kha leh chen a tire theih Thlan thim a lo muhil char char tawh te, vaivut a lo tawih ral tawh te, Lalpan an kaitho a siam thar ni tur hi van mi thianghlim zawng zawng te pawhin an nghak hlel a ni. Van tirhkoh zawng zawng te pawn an nghak hlel a ni. Chuvang chuan he Biramno talh tawh Isua Krista mi thianghlim te lam tur a lo kal ni hian van khawpui zawng zawng chu an rawn tel vek dawn niin a lang a nih chu. Chuvang chuan van khawpui kha darkar chanve zet mai a reh vek dawn a ni. Tichuan, he thu hi mi tam takin Thesalonika bung thum chang 13 14 mi nen dawh zawmin mithi thlarau kal nghala zirtirna remchang tak tanfung tha takah an ngai fo a ni. Unaupa pawh hian a rawn ngai ve a ni a. Timothy thawn khat bung hnih chang 15 ah hianin Rightly dividing the word of truth tih kan hmu a, Pathian thu tak hi fel taka then fel tur a nih thu a sawi a. Chuvang chuan Bible hi kan then fel thiam loh chuan a hlauhawm em em mai a ni. Tirhkoh Petera'n ti hian a lo sawi a ni. Tin, kan Lalpa dawh thei zia chu chhandamna a ruat rawh u. Kan unaupa duh tak Paula pawhin a hnena finna pek ang zela in hnena a ziak ang khan a lehkha thawn zawng zawngah chuan chung thu chu sawiin chutiang bawkin a ziak a ni. Chungah chuan thu hriat har tak tak te a awm a, chung chu mi fing lo leh mi nghet lo ten Pathian lehkha thu dang an ngai kawi angin an ngai kawi a, mahni leh mahni an intih boral phah thin a lo ti a. Bible la tirhkoh pawla thusawi te hi hriatthiam har tak tak te a awm a chhui ngun a ngai a. Chu chu mi tam takin an lo boral phah tawh a ni tirhkoh pawla thusawi hi a ti a ni. Chuvang chuan Pathian thu kan sawi reng rengin kan zir reng rengin Rightly dividing the word of truth tih formula Pathian thu tak chu fel takin then rawh u, thliar rawh u pawl an a tih hi kan zui fo tur a ni. Chuti ni loa kan duh duh kan sawi pawlh nawk nawk mai chuan ni lo pui pui kha kan sawi zawm thei anga mahni leh mahni ka inti boral thei dawn a ni a ti a ni. Entir nan in lo sawi lawk teh ang. Jeremia bung 15 changa kan han chhiar chuan Lalpa chuan heti hian a ti, Khuarin a lut sul a, sun turin kal sul an mahni ṭah suh tih hi a lo inziak a. Hei hi Presbyterian Kohhrana Kristian unau ṭhenkhatte khan khaw pakhat a mi, an khaw hming chu ka sawi lo mai ang, hei min lo haw thei a. An lo chhiar a, an thlarau lam leader pakhat ho khan, E hei khawharin a luh hi Lalpan a phal miah lo tiin Presbyterian Kohhran aṭangin lo chhuak hum hum mai a. Chu khuah chuan ka va kal a, engati nge hei Paul in chhuah ri ngawt? Mithi nala in kal duh lo, khawrin a in lut duh lo, in tap duh bawk lo. Mithi te yma ten an sawng bawl daih mai. I in mithi nei reng reng te pawh pathlangah in lo dah mai mai te ti te an sawi a kan ti dek dek chu. Bible ring ve na nge? Bible ring ve na nge min ti mai? He ring e ka ti a. He chang hi rawn la ta a ni. Lalpa chuan heti hian a ti, Khawrin a lut sul a, sun turin kal sul an mahni ta su ti alawm. Bible ring lo mi? Min ti ta mai. E, ni maw? Ka ti a. Ka lainat em em a ni, Bible chang chiah rawn chhiar ve a ni. Chumi avang chuan khawrin a lut chi reng reng, lengkhawm zai, lusun, khuarin tlawh reng reng Kristian te chu chhandam ni dawn lo kal sual anga ngaiin Presbyterian Kohhran tang khan an lo chhuak a nih chu mawle. Ka lainat khawp mai a e khai. Khatiang anga Bible chang ziak pahnih khat lek tlar hnih khat lek chhiar a in la kawi mai dawn a in pawm nghal mai dawn a a awmzia in ngaihtuah si loh chuan a va hlawm dawn ve ka ti a. Unaupa khatiang ai tih dawn chuan in leh a chang hnihna khan chhiar teh ka ti a. Chang hnihna kha kan chhiar pui a nupui i nei tur a ni lova tih hi lo inziak a ni. Nupui i nei em? Ka ti, Nei e. E, Bible i awih na nge? Kan ti ve ta a ni. Hetiang hian Pathian thu kan duh lai chang tlar hnih emaw lek, tlar hnih khat lek va chhiar a, kan duh dan hawi a kalpui vak mai kha hlauhawm a ni. Helai ah hianin Jeremia bung 60 atangin chhiar mai lovin bung 15 atangin leh bung 17 thleng khan chhiar se. Tute chanchin nge, tute chungchang sawina nge tih kha a lo lang vek a ni. Helai Jeremia ziakah hian tlar hnih te ah hian kan innghat thei lo. Hemi chungchanga sawi te hi Pathianin vawi tam tak a zilhau tawh leh theihtawp a hmangaihna nena a enkawl tawh te mahse engti kawng mah a Sim duh tawh lo te kha an ni a, chuvang chuanin Lalpan tih hlum a tum a, kha mite khawhar inah khan va lut suh, va sun suh, va ṭah suh, an lak aṭangin ka lainatna ka hlip kiang tawh a ni, a ti a ni. Ka ngil neihna leh lainatna te ka hlip kiang tawh, a ti tlat a ni. Khang te kha va zir tel a ngai. Chutianga lusun ina kal a phal loh lai chuan thuriltu bung sarih chang hniah lusun ina kal a tha e, ruai the ina kal ai chuan a ti a, e khai, helaiah lusun ina khuar ina kal a phal lo a, hetah chuan Lusun inah khawharina kal a tha ti leh si, Bible hi a inkal emi? Kalh suh e. A sawina hun leh hmun kha kan thliar fel chuan a lo inrem thlap a ni. Chutiang bawkin Exodus bung 20 chang 13 ah tual i that tur a ni lo tih min zirtir a ni. Mihring tha a phal lo. Amaherawh chu Ezekiel-a bung kua chang ruk kan han chhiar a, putar te, tlangval te, nula te, naupang te leh nu te that fai vek ro tih a lo inziak a ni. Chu khua ka va kal chuan he chang hi lesson atan ka va pe a. Ka pu, Ezekiel-a bung kua kan chhiar hian putar te, tlangval te, nula te, naupang te, nu te that fai vek ro tih ziak a awm a. Jeremia ziak a khawrin a lut suh tih tlar te in la a in zawm dawn nih chuan Ezekiel bungkua chang ruk hi zawm veng aw ka that fai vek mai ang chu aw i duh em? Kan ti vel a, a nui ta vur vur a ni. Hei a inziak tlat alawm Bible a ziak reng alawm a chiang alawm tih ngawt kha ni lo. Inziak e, engvai nge i that tur a ni lo ti tu Pathian khan that fai vek ro tih leh si Pathian hi rintlak loh tihna mi? Pathian thu a inkalh tihna mi? Ni suh e. A inmil thlap heng zawng zawng hi that fai vek ro tih leh that suh tih hi a inmil tlat mai a ni. Engvang nge inmil? A sawina hun leh hmun leh a chhan leh a vang kan zir chian chuan a inmil thlap a ni. Samuel pakhana bung 15 kan chhiar pawh khan Saula hnenah Amalek mite kha that fai vek rawh a ti. Rai puar pawh zuah suh, nu nau pawh zuah suh ti, an ran pawh zuah suh. Engati nge tual that suh titu khan that fai vek rawh a tih hi? Pathian hi amah leh amah a inkalh em ni? Ni lo. Heng te hi kan thliar fel a, a sawi chhan leh vang te, a sawina hun leh hmun te, A historical background te leh a context an tih fo hi kan zuk zir chuan a lo dik thlap vek a, a inmil thlap a, a inkalh lo a ni. Chutiang bawkin mithi thlarau chungchangah kan zir chian a ngai. Hei, a mithianghlim zawng zawng te nen lo kal hunah a ti alawm. Ama rualna rawn hruai thlak tur mithianghlim chuan awm a ni chu ti. Awm e, chu chu tute nge kan zir chian a ngai a ni. Tuna kan thi vela kan thlarau kal nghal a, an rin dan ang. Tuna kan thi ve leh a, kan thlarau kal nghal a, unaupa tena an zirtir ang hi chu a ni leh hauh si lo. Chu chu a ni, Paula thusawiah hian thu hriat thiam har tak tak a awm a, mi fing lo leh mi nghet lo ten Pathian lehkha thu dang an ngaikawi angin an ngaikawi a, mahni leh mahni a intih boral phah a lo tih thin a kha, heng te hi a ni bawk a ni. Ti ta. Lehkhathawn kan chhiar chuan bung hnih chang sawm sawm pakhatah khan mi zawng zawng hnenah chhandamna rawn thlenin Pathian khawngaihna lo lang ta si ti. Chhandamna hi mi zawng zawng tan a ti thei a ni. Amaherawh chu Timothea thawn khat bung li chang sawmah khan ani chu mi zawng zawng chhandamtu nia an tih zawh chiah a ringtute chhandamtu a ni deuh ber an ti leh ta chu. Pathian hi amah leh amah in kal em mi? Paula hi amah leh amah in kal em mi? Kalh lo. A sawi chhan leh a vang te a zir khan Pathian thu kha kan zuk zir anga, kan zuk then fel thlip thlep anga. Chutiang chuan mi zawng zawng chhandamna chu a rawn thlen reng alawm, mi zawng zawng tan a ni duh bik a nei lo, duhsak bik pawh a nei lo. Amaherawh chu khatah khan a ringtu bik te te tan chauh kha chhandamna kha chhawr bawk thei a nih thuin a rawn sawi fiah leh mai a ni tih kha kan hrethiam tur a ni. Aw le, Pathian thu hi awmze nei thlip thlep a ni a, Pathian thil tum leh ruahman program duan sa ang thlap thlapin engkim hi a kal a ni tih hi kan hrethiam tur a ni a. Isua thih nia thlan a lo inhawn tum khan thuthlung lui huna ringtu mi thianghlim thi tawh chhuan tina mi bik te mi tam tak a zawng zawng ni kher loin mi tam tak Pathian hmaah rah hmasa ni turin an taksa tam tak kaih thawh a ni tih Matthai bung sarih sang 52 ah kan hmu a. Khang ho te kha thil lo awm palh an ni lo. Thil lo awm palh satliah mai an ni lo a, Pathianin a lo ruahman lawk diam anga thil thleng a ni tlat a ni. Khangte pawh kha thlarau ruaiin vana lak chhoh an ni lo a, thuthlung luiuna Pathian ringtu thi te kha an thlarau riai ruai unaupa te ngaihdan anga vana kal an ni reng reng lo. An taksa ngei kha kai tho tlat mai a ni. Thi tawh hnu kaih thawh sawina a ni. Khang mithianghlim lei ata tlan tawh te kha khawvel tawp buhseng tak tak a run pui a, kan hma lama Isua lo kal nia thawh lehna a thlen hmain Pathian hma rah hmasa ni tura lei ata tlan te kaihthawh hmasak an lo ni. Chu chu Bible hian a lo zirtir lawk reng mai a lo ni a. Isua Kristan leia tlanna hna a rawn thawh tur lo entir lawktu khang kut pasarih kha kan hria ang a, Kalhlen kut te, chhangdawi dim tel loh kut te leh rah hmasa then thil hlan kut tih te, ni sawmngana chawlhkar kut, Pentecost kut kan tih ang chi te leh Tawtawrawt kut, rorelna kut, bawkte kut kan tih ang zawng zawng te kha awmze nei vekin Lalpan a lo pe a ni. A tawng pawng tih mai mai lo. Kha kalhlen kut atanga tuk thumna an buh thar hmasa kha phal khat a rawn la a, buh seng tak tak hmain chu chu Lalpa hmah puithiam ten an rawn then hmasa thin a ni. Leviticus bung 23 changkua Israel thlate bial an hnenah ram ka pek chu in va thlen a, chuta buh te in seng hun chuan in buh thar hmasa te phal khat chu puithiam hnenah in rawn keng tur a ni. Tin pawmsak thei chu a nih nan a nin buh phal chu Lalpa hmah a lo then anga tin chawlh ni tuk tuk leh ah chuan puithiamin a then tur a ni. Lo ti kher kher. Engtik nia maw then ang? Chawlh ni tuk tuk leh ah. Chawlh ni tuk chu Sabbath ni sawina a ni. A tuk leh chu Sunday ni sawina a ni. Chu mi ni chuan a rawn then tur a ni. A lo ti deuh kher kher. Buh seng runpui a thlen hmain buh hmin hmasa bik phal khat an la hmasa a. Puithiam inbiak buk rawngbawlnaah Lalpa hma a va then hmasa thin a nih chu. Buh seng tih chuan enge entir? Thuthlung tharah Lal Isua tawngkam i lo en teng aw. Mathai bung 13 chang 36 ah. Chumi lai chuan mipuite chu a kalsan a, inah chuan a lut ta a. Tin a zirtirte chuan hnen an lo kal a, Lo a buh lem teh khin thu kha min hrilhfiah rawh, an ti a. Tin ani chuan a chhang a, Chi tha thehtu chu mihring fapa hi ni a, lo chu khawvel hi ni a, chi tha te chu ram fate an ni a, buh lem te chu misual fate an ni a, hmelma A thehtu chu Diabola a ni a, buh seng chu khawvel tawpna tur a ni, buh attute chu vantirh kohte an ni, tiin chiang takin Isua khan a hrilhfiah a ni. Buh seng chu engtin emaw khawvel tawp sawina a ni. Buh attu chu tute maw vantirh kohte? Mi thianghlim a rawn lawr nia, Lal Isua Krista lo kal nia. Lei rap lova lo kal ni ah khan mithi tam tak a rawn kai tho dawn a nih kha thawh lehna hmasa ah khan chung chu kan sawi zel ang. Leh khawvel tawp chu buh seng mi thianghlim lawr chu buh seng nen a teh khin ta. Chu khawvel tawp a buh seng runpui thlen hma ah lo seng hmasak tur bik Mi thianghlim thi tawh kaihthawh hmasak tur bik an awm a ni tih hi Lalpan Israel fate hnenah Mosia kaltlang khan a lo zirtir dim diam tawh a ni. Heng kut pasarih te tun tumah vain kan subject a ni lem lo a kan sawi vek hman lo anga rah thar then thil hlan rah hmasa then thil hlan te chauh hi kan sawi fiah dawn a ni. Tichuan. Kan sawi leh sawi hnu, buh seng tak tak hma buh phal an rawn la bik ang khan phal khat tih chu hmer khat tihna a ni a, lo nei mite chuan kan hrethiam awm e. Lalpa hma an rawn then hmasa bik khan awmzia riau a lo nei a, khawvel tawp buh seng vantirhkoh ten buh an rawn ah hun mi thianghlim an rawn lawr tak tak hma khan Lalpa hma rah hmasa ni turin chawlhni tuk tuk leh a. Lalpa hnena hlan tur a lo hrilh lawk a ni. Kan Lal Isua Krista kha Friday nia a thi tih kan hria, Good Friday ah. Sabbath nia thlanah a chawl tih kan hria, chawlhni ah. Chawlhni lo ral chuan chawlhkar khat a ni hmasa ber tura khua a var dawnin chawlhni tuk tuk leh ah Lal Isua Krista chu thihna neiin thlan ata a lo tho a. Kan Lal Isua Krista a thih ni khan lir a lo nghing a, lungpui te a lo khi a, thlan a lo insawi hawng a, mi thianghlim thi tawh te taksa tam tak chu kaihthawh an ni ta ni tih kan hmu a. Mahse kaihthawh kaihharh an ni ringawt a, Lal Isua Krista a thawh leh hnuah thlan ata a lo chhuah chiah khan thlan atangin a rawn zui chhuak ve ni tih kan Bible hian a mak khawp mai. Thlanah khan harh kar khan an lo awm ve char char ni awm tak a ni. Pawh ni se he thu hian inhnial buai a ngai lo ang a. Chungte chu thawh leh hnuin thlan atan lo chhuak a ni. Mathai bung 27 chang 52 lo chhiar ang aw. Thlan te lo inhawng a mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawin an awm ta. Chungte chu thawh leh hnuah chuan thlan ata lo chhuakin khaw thianghlimah chuan an lut a mi tam tak hnenah an inlar ta a, a ti. A thawh leh hnuah thlan atangin an lo chhuak chauh a nih chu. Khang mi thianghlim taksa tam tak kaihthawh a te kha khaw thianghlimah Jerusalem-ah te Isua rualin an lo kal ve tikhan an rawn zui chhuak a. Mi tam tak hnenah a inlar a, Isua Krista khan vanah a hruai chho ta a ni. Efesi bung li chang riatah, chuvangin chung lama han chho lai khan man te chu salah a hruai a, mihringte hnenah pawh thil pek te a pe a, tia sawi ang khan Isua vana lawn khan mi thianghlim tho leh te kha vanah rah hmasa ni turin a hruai chho ta tih kan hria a ni. Isua Krista vana lawn khan khang mi thianghlim te kha a hruai chho a ni tih kha chiang takin kan hre thei a. Kha mi thianghlim Isua Krista thih nia kaiharh, Isua Krista a thawh leh hnua thlan ata lo chhuak, rah hmasa ni tura Pathianin a kaihthawh bik a te kha thuthlung hlui huna mithi zawng zawng te a ti kher lo a, mi thenkhat rah hmasa ni tura a kaihthawh bik te sawina niin a lang a. Mi tam tak a ti a, number a ziak chiah lo. Khang mi thianghlim kaihthawh a awm tawh te kha chu a hran pain Isua Krista lo kal nia kaihthawh an ngai ve dawn tawh lo a. Thlarau lam taksa, van taksa famkim kha an chang tawh tih a chiang a ni. Chung mite chu a ni, Lal Isua Krista a mi thianghlim te lam tur leh mithi muhil, Isua Krista ringtu muhil tawh, thi tawh te kai tho tura khawvela buh seng huna vantirhkoh zawng zawng te nen a lo kal ni khan chung a mi thianghlim thi tawh rah hmasa ni tura a kaihthawh Juda inah mi thianghlim sing khat te nen a lo kal a ti a kha. Khang rah hmasa ni tura Lalpan a kaihthawh hmasak bik te kha an ni tih kan hrethiam tur a ni. Chung mite leh vantirhkoh thianghlim zawng zawng te pawh kha an lo tel dawn. Lalpa ngei chu authawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, a ti. Chumi niah chuan Isua Krista muhil tawh te, tih awmzia chu Isua Krista ringa thi tawh te kha a kai tho hmasa dawn a ni, an lo tho hmasa anga a ti ta a ni. Chu chu leia lo la muhil te sawina ni ve thung. Tichuan keini nungdam a lo la awm, lei a mi nungdam a la awm, van a la kal ve lo. Isua Krista lo kal nia mi thianghlim chhandam tur ni si, la thi ve si lo a nungdam a Isua lo hmu phak te kha. Mitkhap kar zeuh chungin Elija ang khan van taksa thar diai, thi thei tawh lo van taksa, thlarau lam taksa kan tih thin kha, tawih thei ngai tawh lo. Isua Krista tho leh taksa an pui a, siam tharna kha kan chang dawn a. Chung mithi tho leh te nen, nungdama awm tih danglam te nen chuan a rualin van chhum zingah Lalpa tawk turin lak chhoh kan ni dawn. Van tirhkoh ten khawvel hmun tin atang khan min rawn hruai chho dawn a, chu chu mi thianghlim lawr tih anga an lo sawi fo thin chu a ni. A van tirhkoh chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak anga anni chuan a thlan te chu kawl kil ta kawl kil tawp leh lam thlengin van tawp ata tawp leh lam thlengin an lawr khawm ang a ti kha he mini hi ni ta a ni. Chu minia a mi thianghlim sing khat a tih Judain a lo sawi a chu a number figure tak tak hi a ni angem tih mithiam te ngaihdan a inang chiah lo a. A thenkhat chuan kha Isua Krista a thih nia mi thianghlim lo tho te kha sing khat chiah chiah an ni tihna a niang a tia ngai an awm a. Thenkhat chuan a Bible-a thupuanah te pawh number a sawi reng reng hi a figure tak tak a ni vek kher lo a. Chuvangin Juda hian a sawi uarna thianghlim tam tak te nen an lo kal dawn a tihna a niang. Singkhat tawngkam an hmang hi ti a ngai an awm bawk a ni. Engpawh ni se version hrang hrang a inang lo a, version pakhat in en lawk teng aw. Tilaiah hian Revised Standard Version ah chuan It was of this also that Enoch in the seventh generation from Adam prophesied saying, Behold, the Lord came with his holy myriads a lo ti ve a ni. Chuvang chuan a figure chiah chiah a ni ang tih a sawi thei chiah lo a, a enga pawh lo ni se mi thianghlim taksa tam tak kha kaihthawh an ni tihna a ni. Version thenkhatah singkhat 10,000 a tih tawp tawp laiin thenkhatah myriads tih tawngkam te a rawn hmang a. Chuvang chuan engpawh lo ni se a zatah hi chuan lo buai ta lo ila. Mi thianghlim tam tak lo kal hmasa bik, rah hmasa ni tura Lalpan a lo ruahman bik an awm a, chung chu Isua Krista thih nia rah hmasa ni tura tho leh te, taksa tam tak kai thawh Isuan vana hruai chho tak te kha an ni a. He mini hian Mosia te, Eliza te pawh kha an lo tel ve ngei ang tih a chiang sa, a rinawm satliah mai a ni lo. A rinawm bawk a, a chiang bawk. Chung sawina chu a ni a. Thessalonika thawnkhatna bung li chang 13 atanga 14 thu te nen khan ngaihpawlh loh tur a ni. Helai hi chu subject dang Paulan a rawn sawi a ni, in lo zir teh ang aw. Thessalonika bung li-ah hi chuan khati lai huna Kristian hmasa te Sadukai zirtirna ina a tih buai kan taksa hi a tho leh dawn tawh lo, mithi thawh lehna a awm lo reng reng tih zirtirna kha Kohhran khan an lo buaipui em em mai a hmun tin maiah khan. Korin ho te pawh an lo buai a, Thessalonika te pawh Paulan an buai a hlau a ni. In buai ve loh nan midang beiseina reng nei lo te anga in lungngaih ve loh nan a va ti a ni. Kha Sadukai te zirtirna ringtute kha chuan Lal Isua Krista ka ring emaw Pathian ka ring ti ve mah se an dam lai atan chauh a hlawkpui tur leh a nungdam te chauh tan niin an ngai a. Lal Isua Krista a lo kal hunah pawh mi nungdam te chauh hi a rawn hruai ang a, mithi tawh te kha chu a hruai ve dawn lo ni hian an ring thin a ni. Mahse an chhungte mi tha tak tak kha mual an lo liam tawh a, thlan an lo phum tawh a. Chungte chu Lal Isua Kristan a lo kal nia a rawn hruai ve dawn lo a nih si chuan, keini nungdamte chauh min rawn hruai dawn a nih si chuan a van lunglen thlak dawn ve. Ka nu tel lo a vanram kal chu, ka nupui tel lo a vanram kal chu. A ka pasal tel lo a vanram kal chu emaw, ka fa tel lo a ka fanu, ka fapa tel lo a kal chu e khai tiin a thi te kha chu thi len hlauh tur a ngaihna an nei an lungngai a ni. Chumi chuan ringtute kha hmun tinah a lo tih buai tawh avang khan Tirhkoh Paula khan engati nge inzinga mi thenkhatin mithi thawh lehna reng reng a awm lo in tih? Mithi thawh lehna reng reng a awm lo sela kan rin hi engmah lo a ni ang asin. Isua Krista thi a tho leh tih kan rin pawh kha engmah lo tihna a ni dawn asin, a ti a. Korin bung sawmpangah khan a va zilhau ta a nih kha. Tirhkoh Paula khan mi felte thawh lehna leh mi fel lote thawh lehna a awm dawn alawm, a ti. Mi felte pawh an tho leh dawn a, mi fel lo, mi sual chhandam lo turte pawh an tho leh dawn. Chu chu Tirhkoh Paula'n ring nghet tlat. Ringtu hmasa zawng zawng khan chu chuan ring nghet tlat. Mahse Sadukai zirtirna khan chu chu a paih thla a. Unaupa te ang deuh hlek hian he kan taksa hi chu tho ve dawn lo a rinna te an lo nei ta a ni. Tichuan Tirhkoh Paula khan khatianga Kristian tam tak te lungngainawm avang khan Thesalonika khua mite hi a lo va hrilh lawk a. Kha thu khan a va tih buai ve lohna turin A va chim buai ve lohna turin ti hian lo sawi ni. Mahsela, unaute u, midang beiseina reng nei lo te anga inlungngaih loh nan muhil te chanchin inhriat loh kan duh lo ve. Isua a thi a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Isua ringa thi tawh te sawina Pathianin Ama rualin a rawn hruai ve bawk ang, tiin Paula hian a rawn sawi a ni. Ama rualin a rawn hruai ve bawk ang, tiin. Hei hi Lalpa thuin in hnenah ka sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thleng a nung a, lo la awm renga te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lo ang tih hi Lalpa ngei chu au thawm nen Van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo kal dawn si a. Tin, Krista a thi tawh te chu an tho hmasa ang a. Chu mi hnuah chuan keini nung a lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin ti ve leh ta. Tute maw anmahni? Mithi tawh kaihthawh te rualin Chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian lo inthlamuan tawn rawh u, a ti ta a ni. Hetah hian thil kan hriat chian tur pahnih a lo awm ta. Pakhat chu rawn hruai thlak a ni a, pakhat zawk chu hruai chhoh a ni ve thung a ni. Chutah chuan kan chian a ngai, kan thliar fel a ngai. Chuti ni loa kan duh hawi hawi kan chawm fin ngawt chuan Pathian thui kan inhnial tir dawn a ni. Unaupa hian hetiang anga Pathian thu chik taka han zir hi a peih lo thin ni hian ka hria a, ama duh dan hi ham fin ta duak duak mai thin a, hruai chhoh tur leh hruai thlak hi sawi fin reng reng loh tur a ni. Tih kha kan hriat a tha ni. Helai hian Tirhkoh Paula'n he thu buai a va sawi fiah chhan bera chu mi thenkhat khan lungngai a, Isua Krista mi thianghlim te lam tura lo kal nia khawvel buh seng hunah mi nungdam te chauh a hruai chho ang a, a thi tawh te chu a rawn hruai ve dawn lo. A nungdam te chauh min rawn hruai dawn tih rinna avanga lungngai te a hnemna a ni a, chutiang anga an lungngaih ve loh nan a va tihna a ni. Chuvang chuan mithi zawng zawng te hi kan thih ve leh kan thlarau vanah a kal nghal vek lo. Davida te pawh vanah an la lawn chho lo tih Peter-a'n a sawi. Mi thenkhat te vana lawn tawh an awm mek laiin la lawn lo khan awm tlat a ni tih hi kan hrethiam tur a ni. Aw. Chuti ni lo a vai lawn tir kan tum ngawt chuan Pathian thu zirtirna hi kan kalh dawn a ni. Chuvang chuan rah hmasa ni tura vana lak chhoh hmasak te an awm a tiin Mosia leh Eliza te group hnih ringtute zinga mi vanrama kal tur te leh thi ve lova Vanrama kal turte entirtu mi pahnih a thlang chhuak bawk a, hriatpuitu bik atan. Chu chu mi zawng zawng a ni lo. Petera te an tel lo khatah khan Paula te pawh an tel bik lo. Paula te paw'n nikin ni hi nin la nghah ve char char a ni. Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chumi ni ah chuan min la pe ang a ti ve ngar ngar. Chuvang chuan a zawng zawnga vana van taksa famkim pu a kal nghal tu mah an la awm lo. A zawng zawngin kan kal nghal vek lo kan tihna zawk a nih chu. A ruat bik Lalpan hman atanga thuthlung lui hun lai atanga kut pasarih zing atanga rah thar then thil hlan kut a a bik taka awmze neia lo entir bik a te chauh kha a hu ho a, eng emaw zat singkhat nge singkhat ai tam deuh nge kan hre chiah lo, a zat chu eng pawh lo ni se singkhatah pawh chuan lo pawm ta ila, kha mite kha rah hmasa ni tura a kaihthawh bik a te lo kha chu midang reng reng vawiina thi zawng zawng thawn chhoh nghal zar zar kha chu Bible hian a zirtir lo. Chuvangin, Isua Krista lo kal nia a mi thianghlim tam tak a rawn hruai thlak tur a awm laiin, Isua Krista lo kal nia lei vaivut atanga a kaihthawh chauh nungdamte nena vana a hruai chhoh tur kan awm bawk a ni tih hi kan hrethiam tur a ni. Amen. A chiang tur u maw? Chu chu unaupa hian a chawmfin leh thin a. A fiamthua kan sawi thin angin kan mikhual pa chu a chawm bawk a, hawp bawk a, pal baw bawk a an ti a tih ang deuh hian Pathian thu hi chawmfin loh tur a awm. Rightly dividing the word of truth a tih ang khan thliar fel tur te te hi Lalpa hian a lo nei a ni tih kha kan hriat ka duh a. Chu chu kan hriat thiam phawt chuan Pathian thu hi a inkalh reng reng lo a ni. Kan sawi leh sawi hnu, Isua Krista thih nia kaihthawh, a thawh leh hnu a thlan ata lo chhuak Isua'n vana a hruai chho a te kha chu mi bik liau liau atana Lalpa ruat an ni a, mi thianghlim famkim tihthat famkim tawh te an ni. Heng mi thianghlim tihthat famkim tawh te hi Isua lo kal niin a vantirhkoh thianghlim zawng zawng te nen a lo kal ni khan an lo tel ve dawn tihna a ni a. Muhil te tih an ni tawh lo, harh vek tawh te an ni tlat kha kha chu kaihthawh ngai an ni ve tawh lo. Paulana muhil te a tih ah kha chu tuna kaihthawh la ni ve lo te sawina char char a ni tih kha kan hrethiam tur a ni. Chuvang chuan Isua lo kal nia Thesalonika thawnkhat bungli chang sawmpali sawmpanga a kaihthawh tura te kha chu la tho ve lo te chauh kha ni dawn a nih chu. Chuti ni chuan thih veleh hian mi zawng zawng vanah kan kal nghal lo. A ruat bik rah hmasa te chu an kal tih chu kan hre chiang, Mosia leh Eliza te pawh kan hre chiang. Mahse a bak midang zawng zawng kha chu buh seng hunah a seng tur te kan lo ni. Rah hmasa zingah khan kan tel vek lo va ni tih kha a chiang em em a ni. Chuvangin Pathian thu hi kan then fel thiam phawt chuan khawharina luh pawh a tul hun a awm. Luh loh te pawh a tul hun a awm thei. Tin, nupui i nei tur a ni lo a, han tih te pawh kha a tul hunah chuan nei lo tur a nih chu. Khang misual Lalpana kalsan tawh te kha va neih a phal lo. Chang hnihna tlar tawp zelah khan Jeremia bung 60 chang hnihna khan nupui i nei tur a ni lo a, a tih dawt chiah khan he hmun hian fanu leh fapa i nei tur a hek lo a lo ti leh tlat. Chi tam tak thla lo pungin leilung luah khat ro tih nen chuan a inkalh leh tlat a ni kan ti thei awm e. Mahse a inkalh lo, a sawina hmun leh hun leh a sawi chhan a vang a kha a dang thin a ni. That fai vek rawh han tih te pawh kha a hun lai chuan tha fai vek a ngai tlat. A tha fai vek lo avangin a ni Lalpan Saul-a kha kalsan daih a ni. That fai vek rawh a tih hunah kha chuan tha fai vek mai tur. That su a tih a sawina hmun kha chuan tha lo mai tur. Khuarinah kal suh a tihna hmunah kha chuan kal loh. Lusuninah kal tur, tap te chu trah pui ro u, sun te chu sun pui ro tihna hmunah kha chuan. Kha kha kan va hrethiam tur a ni a. Mahse Lalpan khang an chhia lawh tawh kan ti ang, a lainatna leh khawngaihna hlih san daih tawh, a kalsan tawh teh a tihlum tur va ṭah a phal loh kha chuan ṭah loh mai tur a ni zawk. Bible hi a inkalh reng reng lo a ni tih kha kan hrethiam dawn nia. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista a mi thianghlim zawng zawng te nen a lo kal hunah tih kha thu dik thlap a ni a. Chutiang bawkin Thessalonika bung li chang 44 15 60 chhoah khan mithite kaitho hmasanga nungdamawmte nen a rualin vanah hruai chhoh kan ni dawn tih pawh a dik leh thlap. Heng te hi kan hrethiam tur a ni. Pathian rawngbawltute chuan Pathian thu zawhna chi hrang hrang min min rawn zawh hian a awmzia te, a kalphung te, Kan hrilhfiah thiam hi a pawimawh em em a ni tih kha tun tumah hian kan sawi leh a ni. Tichuan hei kan thu hi a hmawr kan bawk chho tan zel tawh a, a ngai leh ngai sawi te pawh hi a ninawm tawh a. Amaherawh chu hemi dawtah hian ka chhan zawh hman loh tlem a bang a la awm hi ka rawn ti leh dawn a, chumi kan chhan zawh hunah chuan Hmawr kan bawk thei tawh in ka inbeisei a, kan sawi hona hi a nuamin a hlawk thlak em em a ni. Inbialna a thlak a ni lo ve tih kha ka han sawi duh a ni. A tawp berna tan chuan he thi vel e thlarau thi thei lo kal nghal thei a awm a rinna hi ramhuai te rinna leh ramhuai min zirtirna Setana atanga lo kal a nih avangin hemi rin tlatna hi chuan, thlarau thi thei lo kan nei rin tlatna hi chuan a goal chu a mi hruai luh tumna chu ramhuai biakna, mithi tawh hnu thlarau te biak duhna a ni tawp mai a, Pathianin a haw em em a, a ten lutuk a ni tih hi kan hre reng dawn nia. Inzavaiin Lalpan hriatthiam a thinlung thar pe theuh cheu rawh se. Amen.